ESTRELLA FUGAS, The Falling Star, Chapter 7, Ziaktu J.Odri. Karthar kan chuang kaya, class kalmu mala vaklo, sport discipline shanga SU10 trial kondaka, free period tamlu tukchu chen khat chuan nuaman ti khop maya, Miss Swati eru ahuna chuan aron kalzat chata, class pakhatma a Miss 8 lo. Class group vela chuan item shang trial tour information and forward chut reng hlom mai. Sarte lo lu lo chang chuan classa kan in kom khom lai zela CR nu na chuan ilan chabuka football te shot put lamte po zu chal vero me che football a chuan nik chakte lente poi molom ti in pui chu afiam maya pui hi lian zuak mai thau ni silova sacha anti angchi kha ani a kan class me pachen khat ai pon lian zo ka ke ni na kan handing dun te chu kan pungrua a in len hlei via wang chu ti chung chuan kan in zui koi ve reng thin CR nu na fiam piang chuan pui la lo tuai du bi khek lo lengkhom zaya nang chu tilla chang e ni take college week ka bak lengkhom zai om lo I hu na la theng lo nun te nang zong ti in a fiam let zela kan lo nui hlua thina chu ti chung chuan CR nu na chuan a fiam kal ringa a sim du lo reng pui la chuan nyal khan da na lo she zela an pani in nyal chu free period ta chuan kan mu nom thlir tu nei chuna ni country na lans kan ei lain dongi chuan MZU sports akal don lo thu le leaflet ra submit tur thu a soi siama eng activity sa ma hian dongi chu atel pe hlul lo college life a soi ve tur hi anei lo hle donin ka lo she ve khang langa keipun ka soi tur om chun chu futsal le basketball khel ni chau kha ani mai ome apani na zo ke ro chin chha tla ka om lo hle thunga ni kha lunch break zo a class chu saramana kan sela last period ta Miss Swatin ron lu no na tumwangin kan la ho thei chuang lo class a kan chan havin kan oma Moses ate chan haupo anung lama uno khelin an phu sa khop mai nunglam ho chu an beng ching khop maya an rile lu maya an nui changa do kan han beng tel kher thin te chu dongi la chuan khimi te chan ho over ja khi a tili thina pui nen kan nui to a to pa chuan a do thei ta vak lo aniang in beng ching ma o a ti ta thlo ta nunglam ho la chuan inga ma ngai lo ang mai hian an oma an beng ching sau ni main ka shia library a ka chukdun ti le dongi chuan tho arwala akal nal mai ham hai lu tukin pui nen kan in ena mangai po alo nui toi tak mai last period ta Miss Swati arun luta class a kan tlem khop mai alung oi lo viau nge a class bana kan building ko ta Alexa ka nga ka epchia building ko ta chuan malate chan ho an ri lai ya Moses ale Gracie po an tel ve nge lo phei vero Gracie na lo ti chuan kanuya mi ka ngak ti pa malaka en chuan alo nir na samai kami nga alo thlen chuan gate lampanin kan in zui chawa Alexa chuan karil cham lo te min zo ta a cham vak lo thu ka shila vak lo chu a cham deuh ti na mi cham lo ti na ka khivar vara ama nai dewa ka kalbuk lo chol koi to lovin a hotlanga keipo indifain rongbolnan ala ma deuh wangin in ka ti fel zunga TV a zai ka play pa buk zana chuan lekha ka zira internal exam masazo ka ti thatlo wangin ale pek chu ka chanangai ti ka she rawa MZU sports lai po in tha da lovin zir char karil ruka sports chu achanga reilote a internal exam kan chan le anga internal exam voi ni na chu external exam ina zui vat mai thina ni kha sitting room lama ever ready how relai ma se pindana ka in khung lui ve ta ma se zir chu a har ve thlo ta ni dar kwale achan ve em po arik ma in ka phone ka ban tangi a airplane mode off in ka ngak dewa WhatsApp message thleng zut chu chuan ka phone ati heng le tanga la sitting room lama chuakin an TV en chu kawa bi ve thuaka tlangwal omkhom chuan mukbang an lo ena kanui chuak khok mai izir hlei thei bik lo ani kha noodles chum tur valiang uma puya chuan lo ti a an mukbang en chu an lo tam chhol lo chawani don hlum hi ha thak hian ushwayawati ro ti in chawkalam kapana tui in kholin ka phone ka en pa a WhatsApp a chuan ama an rel sa picnic chungchang bok kha an lo sui le a
picnic spot mingli thalak vel engi moza tan lo da boka an spot du an thlang ani ome pui po grupa chon alo chong ve zat zata a phur ve viau ni in karing hemi spot hi tun in rin ni hian a ola a to deuh lek na chu anuama pu la zau boka in ti hlimna dangle karaoke po mos ho po an lo kal ve do na kan tam chuan poisa tho tamwa ka ngai don lo mos ho somthum ve lan nia ma se an kal vek chu arin lawa fourth sem somni paret kan nia kan kal thei vek karing lo boka second sem kha engza nge kal ve thei don chu lo report ula poisa tho dan tur kan soi fel don nia ti in fourth sem cr chuan lo soi sat chata cha an ti viau anyang an like sap mai kan semester CR nu na chuan keima ni group B ka kaltur chu ama bula in report turin ati a ka kaltur le tu lo kalasha chen lo wangin ka in report velok du ri lo ka kal ai chuan ka kal lo karing zok chauka achanga ka pheile chuan ka pindan lam ka pantanga alexa ka call zui boka abi zi tlata game sa khelani karin wangin ka call non du talo chulawa thinrim ka du to bik lawa ka le khazir po min she thiam china ka zirna sat chang phei chuan ka piak theng hil ve fawani kha whatsapp pa textin I khel zo kalong hak che o boite apa ti in RFFM thu kha ka tel zewa le kha zir le tumin ka phone chu lukham hnuaya ka da a ka chiar lui ve ngat ngata ma se karil ru alu chuang lo reng reng ka le khabu khup thokin ka khuma kamu thla a sitting room a thom ho chuan ei turan leita ni in ka shia ka phone ka en chuan Alexa message alo thleng chia a khel zo chia e boite nu le khaizir zo to emni a ti chu karil ru alu thei lo thu le ka mut fel dai thu ka shila u seli in thil ei turin min ron soma ka ei chak ve lem lo wangin ka chuak phei ve lo Alexa nen chuan kan in berei hle a lekha azir thalo chin lu tukhi kalo ngai mo viau peka ma se first semester exam apo ati che chuang si lova engma ka soidu tabik lo dar som pakhat vela phone ka da a kamu hil zui buk kar to pathen chuan sports item atel tur sang te chu an thang fel diam to a college sang in ilna turani wangin SU te tan po andu sakzong tir top pa thei bik lova athletics lampang phei chu trial po nei to lem lovin college week kan medalist hauka anla top pa an strict angring viau mai zir top ni chunhulam CCA period ta chuan mos horuma kalkhom turani a in mu khom na tur room panin ka chante pani nen kan in suya dungi ero faculty room a leafletar thelu tinakala MZU sports chu cholatum tak ani mel mos horuma kan lu chuan anlo tamto khop maya thutna po kan in dai lova mei che hau chu an thu chapa me pachen khat po anlo thu a mos hawan ni wangin tu dinge anni ka shehlom chia lo malate chan hau chu anung lama anding khom tuawa kan chian thuma kan lu lai chuan tuk ver lam chu hoi thla in an nui mai chut narem chang mai kan mu lo wangin nung lama chuan kan phei tlanga malate sir lama chuan kan ding ve ta renga mos hau CR chuan engi mo asoya atuk picnic a kaltum ho ban phar tura ati chuan kan sirami ho chu an han phar rang khopa pui po alo phar rang khop mai mangai ne ni ro kan phar ve lo thung inkal ve don lo mi pui chu ameng phok khop maya ke chu ka kal don lo ba ka poisa tho vel kha ngai dona poisa po ka nei lo mangai chu a chong zoi to khop mai ke po ka kal don lo ka lo ti ve wata pui chu a phur lo sotin ka shia ban phar ve ta chi bel pangai kan sira mala chuan a ron ti a vele ngot zel hian ka chang lo chiang viawang chu ka mel pe orani Moses te chan hawan lo lut ve chawa kan semester mel ka mutam lo kaloti chan kha anni chan ho lo om lo wangle kani hi a heng ho chu kal tur sure an lo lu lai chuan most senior chuan lo ti a grace chuan kut sung pui ti pirwa in swar a lo ti lawa kan nui ham mai kan din na lama chuan an run in no ve nok ka an tam mai sia chep dewin kan ding khom tu mai mos CR chuan thila soi zela vo in CCA period chu department room le faculty room kan ti fai don ani ome second semester havin kalam tuk verpona nimna ro tla hau kha in phiat faianga fourth semester havin mos ho room phia fai tur chuat no na po omveka
6 semester mechia in faculty room mi pahau chuan second semester girls ho nim na ro phia khom sa khalo hal tur ti in kan din na lam chu alo ko ka kan ti tur cheu min shil zat zat mai kan chan thum chuan tukver lama kan dak chuak ngal wata nim na ro tla chu atam tak hle mai kan junior ber wangin a shi omber kan ti dun ti in grace chu aphun bulbul mai sarmon pui alo lu chuan kan ri murmur kan ngoi chapa thodan turi soi to mi ti in mos house cr run bia a mos house cr chu alo bu ngat ngat sarmon pui chhale nu a practical room atangin mun phia kan la sap sapa atam lo wangin kan in dai lo hle boka mangai puna changlawa kan in phia chok donia pui pui chuan ti a regina te chan hauli chin khat pun an chang chuang lo nim na ro ti taka phia kho ma har khop maya aleng koi mai thing buklim noya ni wangi ru in azia phiana ni sa noya ni pheise chuan kan ha hlum via wang mun khata chau lo kan phiat khom fer maya kan phia khom ma sak ber chu cr nu na chuan hal maya tuma kan phia khom zo ve ka halru a khudun ba ka boi thak grace chuan lo ti hlak hlaka pui le mangai po in mun phia nin man chok chen mai oi kaning ka phiat pe to lo grace chuan atile hloi thina mangain phia chok ka tum chuan regina in chan ho khan min phia chok ru jo ani le feli hirun phia chok bokru ti in a mun phia ken lai chu regina lama the pheya wala regina la in a the per lau lutukin alo zuang ewa mi pahawan lo e dual mai post thu kha oiru ti in fourth sem mi pahawan lo ri hluaya regina chuan mun phia chu charin chhade vina phiat ve mai boka khui kalo phiat ve to ang ti in regina chan nu chuan ka mun phia alo bana ka phiat thei tholum angai kher lo nui varvarin kalo ti a bel pangai pero lo ti tu lam chu kan hoi phei du na mala ani fourth sem mi pahau chu an lo khi tho mai mala lo chong ve wang kher po chuan ka pe lo chiang ang chu ka phiat theilum nim na ro phia hi nom ka ti te ka ti ta vela ka bulading chuan a oi kher lawang chu min chu lui ta bik lawa a top thlengin ka phiat char kan phia zo a mi pahau chuan an hala a ro chabuka a al chadu ngei mai mei bula om chuan alum ta ngei maya ka biang te chu alum pup mai kan chan ho chuan kutsil turin washroom kan pana mos ho washroom dar thalanga chuan kan in siam chamol mola dar thalanga kan in en chu kan in toy ma ngal zung mai ka sam chu apur reu sia ka biang la chu an tai na samai sia i biang kha sat mel top pui chuan a ron ti a ka biang ron khoi mai atum chu ka lo thleson wata kut bala mai khoi chu ka du mya lo washroom atangin kan chuaka kan phiat zo to tho boka cca attendance da thei to takin ti in mos ho room lam kan pan le a mos me che jinga mi pakhat chu kan han zo ta lal faka sofa zo tu ka she ve lo ti in min changa lal faka chu tunge po kan she ve lo kan mela chang chuan kan shat lo mela ti dewan yang kan cr kha thu soi pa kha a ti li a na ro hal na lama kan in zui phei le a an lo hal zo to a chen la alin a chen chu meiwa pa alo chang to senior ulal fak cca attendance eng tin nge ka chian nu pui chuan a til lawa a han ka udan kher chu o senior te po han ti ve mai om na ro hal na mi pa lo om ve te po an thom hak mai ngoi ro kalo pheidon attendance sheet faculty room atangin lak photangai a ti nu a lo valut khompot ru a ti le a inherin kan let pheya mi pahau pun kan hnunga min ron zui dia hlom mai senior ujuan tuna tak kha chuan tomotoi ang he pa hi enge shat le min ron kalpelin kama a chuan a letling zong in akala a ne om thlot i che kal tharo ka chian nu pui chuan kan lam huya a letling zong a akal chu a vin hlaka mala chuan pui a mel zoka a mit chu keima a fule chat mai chuta ibel pa kha ka chau a tili ringota ham zel hian kalte ti in asir lama kanama tlan ti in ka kalpel wangwanga ka chante chuan ka hnunga min lo zui hlok mai cca attendance da zo veli ka chante nen kan chuaka malakhan min ron mu le ka lau wangin chak dewin ka kala alexa po gate po na ka ngak to mayang
gate chhuat che in ka chanten min kal sana waiting sheta chu in Alexa ka kola CCA attendance kan da mek ati chuan gate pona ka nga thu shilin phone ka ti to pa midang hong tur in sulpel zut chut chu ka thlira ka ngai to na eru mundanga daya thung chutia ka thut lai chuan Gracie te ho an ron tlan chho dia dia a Moses nunga chu chu Regina I ani ka khisaka Regina chuan a becha hiam hiam buka Moses apo a minta nya nge ti in ka ngai to a ka lumpui letling zok khop mai Alexa alo thlen nu chuan kan ho pheya na kan tho wang khangi ka zui nop nop khop mai ibiang avan tai vi tunge ti zakchi a nge lumiti alum ti zongin ka changa na ro kan phiata kan hal boka ti thale in ka biang ka dom wangwanga alum ve do na ni chu irila tamim donuts ka echa kan lei pheidonia ke ni po library a le khaburun thlengthar kan choilu ta ti in tui botola ron phora min pek chuan kaloban ve wata ding me vin ka in khol khola ka hadam huai huai mai Alexa chu naktu ka kan department picnic tur chu ka shila ka kalve don lo thu ka soizom zat chuan a chan min zota ka pe lo ba ka monday changin MZU sport ani dona poisa ka ui ka tinya ni a I picnic chakte chuan kalvela in poisa contribute tur chu ka lo tum sakang che a ti chuan ka nyal rang khop mai ba ka pe lo ve reng reng buk kan in kan thlen don chuan lo len ko ya du em ka zota leng koi lawang Sunday in khom bana kalo leng zo kang ti in min changa an in lampana a chau chu ka thlir zui vongvonga Alexa hi chu ka du ve thlo ta ni abula ka chuan thla hi amwang ngoi ngoya eng har satna po to kila ka shil ngam lo turin ngai mia lawa kan in ngai zon nu hian ama hi engkim ka thlen na ani a ofelin nen po a ka soi ngai lo le tu ma ne na ka ti lan ngai lo thin rim na te ka chungril chia zong zong ka ti lan ngam na ani abula ka chuan ka ngai to na te hi man ve ka ngai lo ni mai hian ka in she thina ka malam hun ka swang to hian Alexa telve lo na hi ka la ngai to der chin ei lawa a telve lo na nuna Joanna zo sang pui nun chu lunglen na le khu har na akhata ni ngei po ka ring gate hongri rak rakin kaluta kan in kota bike ding ka mu wang chuan in leng kan ne ani ka ring ringota ufita I lo ho to anga a chante an lo leng ani ka ring kongka in khar chap chu ka pothonga in chunga mi te pani chu an lo phuna sangang mai useli chuan asama toy mam ngal zungzunga tlangwal ke ni aya upazok fe tur chuan a thut dan lo siam rem rang khop mai I lo ho to lo iwa bang ma ve useli chuan alo ti ba nok noka nia ti in kanui pat pata an lo dan khan kanui ti za e masin ingma soito lovin ka pindana kalut tlang ngala kalu dona mi pachong bulbul le uselin kanawani kha atiri chu ka shepha in thak mai lo chuan khuma ka thu a phone ka bi ngal ngar buk second sem fourth sem group chu relaxation department ti in an lo thaka an han wan zia chu group a chuan midang po an lo e thar teu maya 6 semester hawan ni karing naktu picnic kaldan turvel te an soya amuna kal tamdana zerin poisa thoza tur chu an soi mai dona picnic spot man maneru an pe fel to a Jenatile Gracie poisa an lo man thu an soi boka an ni pani chu in huam thui kalo ti hle to reife in thak lawa ka thutnu a in bol turin ka pindan ba ju ma kaluta ka pindan ba ju ma hian gezer omve lawa tuiluma in bol ka du chang chuan chauka ba ju ma ka in bol mai chin shower onin reideu ka in bola ka in thak zo a sitting room ka va chwa chuan useli chawalo om to a in leng pa chu a ho to anyang khami umethiwa chu ti in kanui chui chui ya engi angi ti a tha em a mil kha kalo en chiang lu tuk mia lo an dan lai lu tuk khan ka che a ti boya keima zok po ka lai hle ani kha ka shelo a mil ka mu chiang lo ma se a fel te chona thani mai lum mil te chu hau e ka ti wangwanga ka ril ru a ka ngai twa chwa chu mala ani da ya mala kha chu a mil po a chelem lo hle a pian po a dik khap TV a ka mu thin a in ataka khan belchian a dol hle a ma se amizia ero a chapau ka ti don nge a chal tai ve hle ani kha umethiwa chumo a fel lutuk na chade wani buka
ama hi habi material an ti ang kha ania amit menga po methiwa chu adu zia alang reng mai nei ve dai to la nu te ka ni ve chak ka nei ve thut mai thei ani ama po hian min som to atlangwal rei ve to sia ma se nulat ka khamlo ka hlau ti in nui kar kara rungbol du nang o zinga po tho ma zir ve te ka du ti in chaukalama pana a omdan hi pasal nei du ve tak tak tu lama tiril ru thau buk chi ani in ka shia useli nen chuan rongkan bol du na mai an hi chu athiam ve a hik muang em thunga hilo hik te ti in a mor sik por fer furin minron pe pheile thina ui ki chu kan in a shwai lu dai mai te ka du a tile phat phat thina ki la chu ka nuya lo za thei em mai le ngal useli hi chu chauka rongbol na alo om ve pun alu vil na korte alo sik mai thina rongbol tu te tan ti nui za thak deuh alo soi thina tho hlo ka in ti hle thina ni kha ufita i lo ho chuan in thak ma salavin chaukalama ron pana useli ne na kan lo che dun rak rak a mu chuan a ron nui hok khoka ui kha na ti boi chinge i rongbol pa ngai thak tur thil thara tong anui zui hak kha ka ui felina ve ache pasal ne ka injira ni hi ti in mai an hi sa chu sil turin tuimun lama akeng pheya ufitai nen in enin kan nui ringot zana chuan lekha zir lo top aya ti in ka chiar ve a sitting room atong bulbul thom chu uden zila ni in ka shia zo pui zir pe dan em hi a do na ni hi pin dan chunga chuan kei ka lo nui khe tho mai dar kwa vela ka va thu chuak ve a tun lai chu in khelan en ngai lova ka boi pui lo lam takani wangin in khelan om lo waniang ka ti ve ringot in khelin van en khat em an in khelo mi ka ti chuak hlia ya in khelte chu engtik lai pon omalum kan en duan in khel ri lo wani hi uma puya ani MSL next season po omle chep to lom tun chum chu final amuna en ve tum tuang u nge tu in tiro seli u denzilan abula chu u seli mal chum chor pa ina ti a u seli alo aya chota kan en dunya malate an final don chuan ti in amala twai sot sota malaten final lu lawan ne ngai hleinim sure lo pon nge u jete analo ti ve a mala an soi ta ka chuan a mel ka mitla a lo lang zut chuta bel pangai ti amin kau chin le kan thing tlang nula chu a ti kha ka she chuaka kanir sak mai ka pindana ka phone da alo rik wangin ka luta kanu alo ni hello mate iwa 100 mmv min van phone du lo ve a poisa te la neim ni le lama tangin kanu chuan ron tinghal zunga ka khuma thu thla in nei vak to love kar le atangin kan sport dona naktuk picnic na tura po ka kalve don lo ka tile hapa min be du lo lu tuka ke ka lo bai ve boxia tinge in picnic tur te po chui ron soi mai lo kan ron thon mai don che alum a ka kalpe vak chwang lawa nangma nin da mem hei tun lai chu te pu ya dam chame lawa school po kal lo na ri tu nang mai dam chamo aron ti le chuan te pu ye chu ka ngai to reu hle a shi sel lo reu boxia arwal puite zinga po ate ber pol ani a anau panzwal de ulai phei chuan hospital a kan lut reng thin tuna chuan a zia ve to kan lo te via wa a handam lo le chu ka khongai reu khop mai ke chu kadam tha e te pu e chu alamingim ka lo be ve amu hil to tuna chuan ipai be ve du em a ti a phone chu kapa a pe anyang a ri sat mai kapa nen chuan reilo te tak tak kan in bia a thu a pai tam lo thin em wang hian phone a phei chuan a biak hlei thei thin lo kan in biak top lama chuan i poisa nei lo te ron soi she lo la i tan ve kania na te po ha tak le phuru tak chunga kan tho chin poisa po i umama account na kan lo thon don nia i e chak zong te mamo te i lo le don nia a ti chuan ka hnu ka ul lek leka ka chung te chu ka ngai ngal vong mai kanu te ka biak zo chuan alexanen kan in teksa dar som vela mutchuakin min ron jema alexa bula ka soi chuan mu hadam ro vo in cca period te chawani kha ati a pui ka ti lem lo wangin kan in mut tui zui mai buk sitting room lama thom omreng ma se kamu hilma kop mai in rin ni chu ti tur em a omlova in suk le in ti fel deuh zong ani a in suk po pathumin kan ti wangin dar somrik ma in kan zo veka
Useli apur tur khop maya chuat te po amana not veka u fitai nen thutlenga muchungin TV kan ena inchung chuata not zau chu kan bula aron thu a ha mel hlom khop maya tikha chuan pasal nei entrance ka pas chuak chia a ti hama u fitai nen kan khek tuar ringot kan department ho picnic tur chu grupa anrina sakhopa chak terminala kan in nga khom local vatu a mun shelo pheka chu ti angrengan ron po sa chak terminal an ti chu enge omzia po ka shevelo munan soina ni om takani Moses ale pui ne na tangin message ka donga ikaldo nangi right wangani chuan senior te right po ol rengania Moses ne na tangin ani ka chanten ka loveka nompo ka ti don lo pui message ve thung pui chu chang ma sa in nom dewin mangru feli om thau kha ka ti a Moses reply ka tumlai takin ko la lo lu ta kan ron lam don che a ron ti tamai an ron kaldu tak kin ka lo hlau to box si a ina ka om lo ka man lo tak ti in dot ka soi ngal mol la I om na a kan lo lamang che tiru lo ti tu chu Moses ani lawa tungi ani po ka she chiang khop mai Moses chuan loudspeaker a da ni ngat mai khungei malapo oma rafa pu na lo lam thei thau che chong tuma ka ang zo chu Regina chong ka shet wangin ka thul le ri a umalate chuan u geneti phuranga yelum a tilang lang mai Moses ka tinok ka eya ka kalman lawa tunchum chu min lo she thiam mai le pe ka chuan nge in o tunchum chu ka tum lo laklo to sia ka ti chuan min hnyal ta bik lo kalang ti bulbul thom ka shat dualin phone chu anda zuya mala o ani tungi a do te soi u seli chuan khicho in alo ti a mala ka ti chuan a oi lo mel chu anir nang mai soi thui pe lovin ka ngoi le da ya min zo zombik chuang lo kan TV en chu kan lo mu hil dia ka har chuan u seli ka monga alo mu hluna ka har chuan ka khelna ut chu ka shema saber u seli lu chu da sonin ka thawa TV po alo la in on ring sana ka en chuan dar ni alo pel tu a ka pum ri rai ya chuan karil tam zia ka she rau mai thingpui lumin changto pa batar ka tat mola thingpui po saw ma in u fitai chaukalama aron phei chata ui karila tam top ti a mit noi chotin a ham zui bai mai thingpui kalum mek ti in ka batar ta sa changchu kalo pe a thingpui po ngak lovin a ei ngal bian mai thingpui kan in zo to don lama u seli lo har ve chia a thingpui du ve em ka lo zo chuan lu a thing mat mata nudus ka chak a ti wang mai valela ni mai lom thingpui kan in navel silmun lama la phei pa in u fitai chuan a ti a inbal turin ka pindan lam ka pana bathroom nen sitting room a ka phone la turin ka chuak le ri a kan inbal ve to te ang ti in u fitai chuan inchung lampanin minron kalpela ka pindan hi sitting room a kong ka puile inchung step chhauna in ka ra oma sitting room thompo ka sheveu thin ring ani kha ka phone enchungin ka pindan lam ka pana grupa chuan thalak thahnem dewan lo po sa ni chin deuh luk an lo po sa ni enve shimshima ti in ka download ta kuma phone da thla in bathroom a ka lu sana inbwal zo a ena ka ti deu ka lusuk ni ani wangin ka inbwal rei phiana toila ka samto molin ka phone ka bana WhatsApp a lutin thalak chu ka ena a mun ma vel chu a changkang khop maya swimming pool po a zaw mel ding veu mai pool chunga bolan beng lai thalak te ani a pool tanga ka chanu pui le feli thudun po an lo lang ve nge ya ka mu chuan ka khisak mai thalak chu ka en phei zela a chen pool bul grasa board pen te anni a board pen hau chu Moses ate mo CR lalfakate malate haule senior mi pachen khatan ni a mei chechen khat po board pen na a chuan an thubel ve khar mai ka en pheya thalak pakhat chu ka thai pel nu a thaile te in ka en chale a geneti ke korbul ching fashion ha in malabula chu a mala chuan geneti mal in kara akuta rol luta akut le lam chu board pen tur ni om takina da a ka shat lo lain ka mui ka lo ti por ringota ka shat chwale nu chuan ka mui noi ka peta keima chu ka in nui zat ril ru ve ringot
mala chu ka ei lo wange ka lo ngai sak ru veu zok ti in ka in ngai to a ni e ka ei lawa ngai sak na ril ru ka pu bok ma se ka ngai sak dan chu Alexa ka ngai sak dan nin chuan a in ang lo hle ang Alexa chu ka bel pa ka ta na mi ma saber le chun ani a ka thin lung in a ngai sak chin mala ero kanuna telve phet tum ang maya ron in lan thin ani a karil ru in a ngai sak chan ti chu ka pha theilo Alexa ni ro kanuna andin mun chu leile van angani ni e mi kan shat ngai mi alo ti ai chuan kan mel ma te chu tu pon kan ngai sakin kan ngai vin ru thina ni kha chu kanuna mala ni na ani atuk Sunday kan in khom ban chuan Alexa alo lenga a soilok to wangin alo kal don chuan min ron shil non to lem lo dora chhun thil ei tur le ka chuak chia kong ka bula kan in to ka kan in tau lo chawani kung ka chu lo in hong sa lo se chu ka hun zong in a chal ka tau tir nge in ka ring kan in tok chu kan in nui ringo ta ka dor kal tur chu ka tol let le ri a nukim te chuan Alexa chu alo be ngal bor bora e khai Lex pu yani ringin Ivan lo leng du lo vo ka lo ti lai tak lo kal ro alo ti sok soka nukim te omlaya alo len nun ber chu ka pas kan lom ni khanita in ka shia dora ka kal lok don lo thu ro ti in ka chwa sana man mo da winania dur lampo ka pan in ka thlen chuan u Silvia in thingpui lo siam mol mola ka changlei chu thleng para chop chuak mol molin u Silvia thingpui choi phei ka zuya kan fellowship don ka man mo ti in thingpui do kana a chop nu a in chung lama pana mate fellowship na article ve to ula Lex pui kan kau shan thawi ni tiro nukim te chuan thingpui in khalina ti a Alexa chu alo bu ngat mai fellowship ve ro Sunday le pe ka tang chuan ti in a thingpui chu adot ri le khala oi kal du reng su kan branch chalai te chu nuamin ti teulo mei che ho pe chu lamchang le in kombilan oma ke po ka kal pe reng lo u seli in TV me son pa in alo ti mara an la omelu mate nu havin kan zil shap to sia in khom pui te khan nu hau kha omlo wila chu an mol phona sa ang chu o kan bial chalai te kha chu nukim te chuan a TV a u seli la chuan adu tho sot khop maya a TV en lai thul me vin in khom bang che etilo chuan an chalai hau chu arel shap maya Alex nen chuan in enin kan lo nui ve hak khak chin thingpui in na ka seng zo chuan Alex nen varanda thanglama kan oma achangin kan ti a achangin a games khel ke ena a phone a chang chuan min khel tir ve china ka thiam lo lutuk chu mu no ma ti tat pe ka thiam lo si I win rate ka ti chemai mai ka ti chuan win rate te mai 0 chak ma se engi ka bel nu mel that thaute chuan a ti ve nge ya a wang ve nya o dar thum pela a hotur ka tha a kunga kan kal duna numing te dor kot kan thlen chuan sweet nge chocolate a ti ringo ta sweet thur ti in kalo changa a phone ken lai min pe in numing te ina chuan atlan lu ta numing te hian an ina doran nei ngala Sunday chuan helai na ya an ma ni bak thil leina tur om ngai lova an lun viau zel alo chuak le mai lova a phone ka ken lai chu alo ri a ka en chuan hlimi patling ti ani a kala dungim ka ti lai mekin a top le dai angloya a phone lok chu ka fingerprint ama da in minda sakwangin ka hong ve theya hong chinin hlimi patling miss call chu ka meta an in call to na alo tlar thladul maya atam ngei mai call duration ka check chuan darkar ni don te ani hloma chu ti rei te han in biak engi mo an soi thinang o ka tiril ru neu to a WhatsApp chuan hlimi patling te atangin message alo thleng cha boka WhatsApp chuan kalut chaklata kalut tur chu ka tim dewa ma se kalut ta thau mai ama sabera chuan ka chatalo in pina adut che a hlimi patling ti alo om wang boka adp ka en chuan an chan housing ami mel chaber ka ti an department ACR kha alo ni a message lo thleng cha chu ilo ko lai khan inkhom kan labang lova ilama mo im ti ani an in biak dana chang chuan hlimi chu alo in call boost tir thina ni oma a tira chang an in biak na chhar tum chuan ka scroll chho zela a thui phian le ngala an in betam lawa thil dang po an soi lo patling call boost ro patling call boot ti ang reng vela ni a me chia chuan thil dang eng mo azo thin boka a WhatsApp boina ti ang ring le a phone a khoi thiam lo thil fel lo te a zo na om no la
Alexa chuan a zawna tak tak te a chang ti lo chu call boost tura ti ba ka lo a chang chuan chu nu message chen khat vuin khan tinge kan china min lo kal san dai ti ang ring te chu reply hli lowin Alexa chuan khui call boost ti chau ten an in biak na chu a chun zoma chu nu pui reuh chu ka bial pa la ka hian a lo ti taw ve reuh thina ni chu muli I indu thei e mai ka call boost to lowang che ti ang ring te po ka mu a Alexan kabula ron thlen chuan ka lo phu zok nge nge a thil swal ti ang mai ti in min nui suk suka ke ka thil mu in zir ema ka nui ve thei der lo maya Alexa chandan china khan thinrim na tur ka shebik me lawa ma se amamo call boost lamnana awamang chin li alaka khanu ti tawngam khan ka thinan tirima tu me chiama in anbial patelaka me chedang an ti tawngam hian an lombi ka ring lo keipo kalom lo hle ringot mai ani ati tawngam mai po ani lawa Alexa la chuan o call boost tu ate alo manga amamo lain ka omlowim ni nge ni a mamo ane lain ke chu min she chuak ve lo zo ti in ka ngai to a karil ru chu an na hle ringot to ka om chung chu arun na zok ni main ka shia ka om chu domin ka tho ham hama I omana elo I tho ha emni kapula ding in alo ti chuan ama chu kamel rum khop maya a phone chu saranga athil lei khailo na lama chuan me bel nok nokin itan hian inge mu ka ni le ka ti hul haka ka tho sek sek to inge umzia ti in a phone chu a ena limi chata chang khan kala out me lawa a mu ve le chuan awa han boi thak chin ti in a phone chu a methi a akzui buk boi thak min ti ni mo ka lo ti pur hlura khulaya ni hi ti khan umsu so naw pang havin an engineer a ti chuan kan lampana naw pang Sunday thomno ha a local te chu ka han mel rum ringota ka bulading Alexa lo nui hak chu ka mel le ko ka nui su ka ti chuan a nui za in sum mel chu a sen op mai ke ka lo thin rim to buk chi ani a lo nui mai ka mu chuan ka thin rim ati so sang khop maya in chenang min lo bi to mya su ti in kan in lam ka pan wangwanga Alexan min ko po chuan ka chang du to lo reng ka thin rim so sang to lu tuk chu ka kal mok ka mit tuya tla zung mai kan gate ka thlen chuan ka mit tui ka shufai sok ka thok la kokin in chunga ka luta ka pindana lutlangin Alexa chu ka block ngal roka khuma chuan ka buk thla nok mai Sunday zan chuan ka mu hil theilo chu khuma ka leta ka phone chu khoi du lo luin ka insum ngara ka bianga mittu lo luang zung mai zantira lekha ka sir luingya la karil ru alu theimul silawa ka mu tangot kha ania dar ni ari chu ani ter mai ka khuma chuan ka inleta amu hil theyangim alunga ling ve angim nge ni a limi kha ko le in game sa khelang ti ngai to na chuan kalu chunga ver ngata ka cha na lama kalu ana ut to ka nara ping tup to a Alexa ka mitha a lo lan chang chuan ka om chung chu ana hle boka a shi ka ti ve thlo ta ni tlaya khan ka thin rim veu kha ania tuna chuan biak ka chak lu tuk wang chuan tlaya ka che tan kha ka in chhir le der to a number chu ka unblocka ala sin ala reilo ma se han biak ma sak chu ka she book si a ka unblock ti a sha thuna min lo biak ka ring ve tangot chu ania athil ti dan kha chu adik lo karil ru chuan kala ti ve ngar thawa kalo ma chonda na ero ka thiam lo zok hle thunga ni kha zinga chuan dar sari rik tu na ka thau ve chawa ka mu thil lai reng ka shelawa ka chap mu hilani ka ring Alexa message om be sin WhatsApp ka luta ala sin chu da rukle li ni a inti kwawa ka be sei ang engma ka mu lo wangin ka pindana tang chuan ka chuaka phone po ka hum chuak lo mate tukin chui va thau har reu ve nang lo angin nukim te ina ti chuan kanom sam lo thu ka shil maya kanu te poisa min lo thon min pek pa in vitamin leiturin min ti a ka leitur thu ka shil ve mai buk ka cha na mit bui luk chu an shat ka hlau em buk si a ka mai ka phi nu po chuan ka mit bui chu ala re lo reng vu in hi MZU sport chan ni ani a department official group a chuan department tinte sports item sang en na tur hmun an ron siama keini department chu hola indoor stadium a
basketball en tur kan ni a Alexa te department ero tan shila MZU field ta football an en don thung college bus atlan don thawa wangin kalna tur nei velo tan college pan masak tur ani a kamit boilu tuk ti re ka tumna lama ufitai po min kalsan mai turin ka ti a kamit chu vurten ka handep thina are theilo reng reng maya zan kamutlim bok sinin ka narte chu atai hlar maya ka makeup man po adik theilo darzat ka enchon atlai to khop maya man mo dewin mai phi thale in sunblock lang ka in noya lipstick po in noi man lovin ka beka ka khung nok noka college lampanin ka kal wang college lam ka pan lai chuan pui min ron ko la basa kan to akhat rap thak ilawal kal lawami aron tilang langa kalmek ka ti lain bus engine thom ka shia a abeng cheng lutuk bus atlan chuak chia shat po ka she theilo a chep si ti in phone chu atop zui da ya ki chu ka man mo to khop mai ka kal hlok ka atlanin ka tlana ni ber to man mo de wakal ta ka chuan kan ina tang chuan kan college chu a hlata sutin ka shia a kan college gate ka mu phak to ti a bus tlan lem chia ka mu boka pui te chuan na kha chu ani ka ring lo bus tangala takin ti in campus chunga chuan ka lut ve shimshima lut lo po ni ila kalna tur ka she chuang lo campus chunga chu alo re khop maya two wheeler then khatero ala in park bil chi noya chuan ka ding wangwanga ka hoi mai kan building lama changa run tlan chho chu mala ani gate lampan maya tum chu min mu wangin kalama ron pan le ri a awa han hun lo tak mut fu lo lai chuan he pa hi ka mu pe lo khungi chante ti in a helmet a phela ankal to basin mo o basin abai ka thuring chung chuan arun kun nyama min en chi khop mai I chapelo gate lam enin ka hoi son wata kamit bui chu o avan boy thak tak library building lama changin lirthei ron tlan chho dia a RFA aron tlan masak ber wang chuan Alexa po ka mu ve ka ring deu ka lo thlir wangwanga malapun ka en lam chu a en ve reng anung ber dot tu aron tlan te wang chuan ka thin phu arang dot to ta Alexa chuan scooty ron khalin anunga chuan hlimi a thu a an scooty chuan na chu hlimi scooty kha ani bel pangai soi bel pa ti a mala aron hoi chuan ke chu mit tuitling pamin ka lo ding to lo chuang ro a o chu a thu tak to khop maya bas ka ngak don o loira ta ka lo ti chuan bas om to don lo chuang ro a ti a che chang ei lovin lu lul devin kala ding renga lo chuang ro le bas om to don lo ti in a ma aya nem zokin mala chuan a lo ti le a helmet a khum zuya a bike chu lon rem turin a lo ti ona lunin ka thu fel cha ti a chuan a side class chu kalan theina na her rema ka mitui ka shumol mul chu min ngak ni om takin min en renga bang ro le naw pang chap ka thlem thiam lawania ti in anui suka ka lo cha nui hak mai in ringim ka tlan don sin a lo ti chuan ka lo bu nga ta min nui sukin a helmet visor atwai tha a atlan chuak zuya chaklu tuklavin atlana a side class atang chuan min lo en le zeu thina nuam lo ka ti deuh wangin kalan chian theilo ber ang tur ni akarin chuan ka ta da ya hola indoor stadium kan thlen chuan mi an lo tam to khop maya gate pona bike da a min lu pui maya tum lai chuan lok ka mel chhela tuk ka mi ta bui si lipstick tal ka in noi du ti in ka pot ding le ri a ka tot bek chu dap rokin ka lipstick ka phora a bike dar thalanga chuan ka in noi molmola a sen lu tuk ka hlau wangin ka kutin ka toy rol molmola ka kutakai ka bianga ka ta rol molmol lai chuan ka bulami chu alo nui hoka ka mel rala anin mit kau san akin min lo ena ui ka mit bui chu o ti wangin dar thalanga in en chung chuan ka mit chu ka toya a bike ma adingin mala chuan min lo la en renga kalang ti in ka kal ma savuta ka hnunga chuan min lo zui ve mai buk gate chung kan lu chuan mi an lo tam phiana police form ka ti don nge NCC form ha te an lo om no ka kalma sali si ti in malalam ka hoya min lo melin anuya an tam lu tu kalum ka lo ti ringot ka kuta kain akal ma sa a akai na po phel ka tum chuan a chel ngit sawa
midang ziloi loi kara chuan konga ton tlang zung zunga stadium chung kan lu chuan kan college t-shirt ha ho bula kan kalmai du ni mukati lain in chung lama min chho puya in chunga chuan kan veranda thanglam angmaya zau pup mai balcony hi alo oma chuta tang chuan basketball court chu alang chiang khop mai en tu te thutna te po chiang de wina lang thei midang po an lo ve no la mala chu mei che ho chuan an lo en du khop mai an in shil ru sar sar bok ka chan te ho hi khoyangi an omang le an omna sha po ni ila keima chuan ka kalngam don ter si lo basketball khel chu ka thlira kan college an ni lo college dang ve ve an ni kan college chuan engti kangi an khel ve don ti aka ngai to mek lain ka she chuaka mala po hi a khel ve takang chu mole kasira mala balcony railing wana kun nyam deuh chu kamel vuta min lo en ve vat tong chuak mai lovin kamel reng rengota ka tong chua ma song chuan ani pun ambitala son ei lova min en char char mai engti kangi kan college o nangma nin khel don ka tong dan tak chu o kalu ka thing le mat mata chu nu a chau ti in khel lam chu a hui thlale a chu nu a chau in khel tur si te chu tinge kan college ho kan man mo em le si chan lawa lo oma kalmangai china ti in karil ru shiani om deuh hian alo tong chuak le a engtin nge shat ka tile chu phok lek lekin min ena eng chu mo a tile hu a engma ka ti noi nya nya mai ngoi reng le chik mel deuhin in khel chu a ena a chang le alu abule ngau ngawa free throw te ati thul a game in chu in khel tak ain a mu nom jok fe maya keipon in khel en lek lovin ama ngot chu kalo en le thin kan omna chu thutlenga omlova kan ding thap maya kan din re deuh nu chuan ka ke akham ta thuaya ka ke chu ka in rin chok sek tu mala chuan abe ka changin puan chial hi aron la chuaka kalson lukte ti in ka din na a chuan a thlepina pha a thuro le a ti chuan ka thu thlave thuaya ka ke kham che sek sek kha alo she thiam ani don kha ka thu fel cha ti in ka hnunga aron thu ve a kan in pum ti ti chu ani ter mai idu chuan min lo nghen chan mai ro a ti chuan ka han en vuta ma se ka ngeng lo a taksa a ka sik om chun chu a bob min kar che tu chu ani ke korbula hak wangin a chon mul thiap chu ka mu theya a chona chuan sertereu te te anei thluah bok a ke korbul tanga chuan 12 ti le kan college logo a chuanga kan college basketball jersey ani a phekhok lokzet chu ka voi khat mu na ani lo TV a in khel ka mu changin abun fo thina ni kha balcony railing kara changin in khel chu kan ena sirlam ka hoingam lova nunglam phei chu hoilet ngam lo tak ka ni in khel chu she thiam mia lovin ka en ve reng ringot tu ka mut chua ka lo kala in ti har lui ka tum vengel chungpon ka mu thlule lup lup thina ka bulopa ka phusoka ka har le kok thina nizan ka mu that lo wang ve ka ni ka intihara reilote a angai te bukin ka mu thlule lup lup thina ka mu thil dona ka shat om chun chu ka konga min kwa chunga malan alama min pot let chu ani khwang vu hlwa hlwa le au tho min ti hara ka har chuan mala oma behin ka lo mu hila an lo khel zo to chu ni in an player te chui chuakin college dang ho chu an chuak dam dam mai ka har chi aka min khan ka sira mei cheding ho khan min lo en du hlom khopa ni kha ka chut dan te chu in khel en rem turpun ka lo thu to lo mala chuan a kap kara a sir zongin a oma min lo pum beta tho mai ka tum chuan ka konga akwa betla ta thau thut chu a titla ta min kwa be na tal phel ka tum lai chuan balcony mi ho chu an chuk thlame khlum ka tal ai chu ka top thu ta mala chu ka ena ui he pa hi min lo hisa pa ni mo ten om hian min kwa be na ban chu ka sikwaka ka tina toy vak lo buk nen a aya thot rualin aban ka konga a sui be chu a phela rang dewin ka thau chuaka step pa chuan ka samtoi thapwat pwatin ka chuk hlok hloka mala chuan ka hnunga man mo dewin min lo zuya step ka kal chuak chep ti a chuan mong so do tin ka tlu a anna kher mai ka ma a me chekal ho chu an lo hoi chho thapa mala chuan kabula ron thleng chop chil ngal ka za na kalain me chelo hoi te chu an nui tet te ta an lo la hoi ring
kalru ti in mei che ho chu a mela min ron kai thau zui mul la kan ma a mei che ding ho po chu an kal diak mai ikal chakle lu tu kani kha step hi anale lum imong ana em ti in nui in sum fashion in min bia a na kaloti por lura anui la chu azat mel tel le nga la khui thoro thil evatila lu le vat kan ngai ania dar khat le chan ve a laina pangai dar ni a kanin khel dun ti in asana a ena min kai tho laia asana kalau en chuan dar som pahni le achan ve a ri chia stepa chuan muang changin kakala ka film khur to ngang mai gate pun chak deuh hleka thil kan eya mala chuan a e chak ngang maya achan ve chia kala e lain a e zo der to a thawtharin an mineral water zor chu pakhat a ron la pheya hong rokin tui chu kan do kana nawa chuan a chung the na areksak dapruk rukin enge mu pek hi arun phora khe in tui botola chuan a thuna a chunga tui chu apu thangal chai mai tui botol chu chinin a thing nok a in bor mai a in zau ngal veka chutia kalau en renga mu chuan eru ti in tui botol chu a chin le rak kapwar tu tholima thil ei chu atui lo ti in ka thleng chu ka hnol dewa ni chuan ke helmet hi lo keng pheiru ti in arek seka aka min kal san nal mai kan thil ei mana pe a ke in anunga kalau nga ka stadium lampanin kan in zui le nek ka a helmet ka ken churun banin abana abata ka kutrun kain ibawang a tirewa a ve nge hian